Lalpa Chungnung ber, Zaina nangmah fak leh chawimawina te, Lalpa hei damlo leh awmpuitu te kan ni a kan tam lo khawp mai. Amar chu kan tlem avang hian kan zam chuang reng reng lo va. Zaina nang kan hnenah i awm a ni tih kan hria a, lawmthu kan sawi e. Helai hian dak nurse leh doctor tanah te, damlo leh awmpuitu tan te kan tawngtai fo a. Zaina pawh Lalpa kan rawn ko leh dawn che a ni. I thu kan chhiar tur te leh kan sawi tur te hmanga min pawl a min ti chak thar turin i Fapa Isu Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Zainah hian Bible chang tawi te mai han tih rik ve leh kan duh a. Chanchin tha Mathaia ziak bungsawm Chang 32na kan chhiar ange. Chutichuan mite hmaah mi tan apiang ka Pa van mi hmaah ka tan ve ang. Nimahsela tu pawh mite hmaa mi phat apiang ka Pa vana mi hmaah ka phat ve ang. Pathian chu kan chhiar te, Lalpan kan za tan malmin sawmsak rawh se. Thupuiah chuan Isua tan leh phat tih kha ni anga Mar chu thupuiah hian a tlangkawmna ni hi thupuiah tak chuan Isua i tan ve ang tih kha kan hmang dawn a ni. Hei ka rilru ka ngaihtuahna a kal thui khawp mai tunlai chu. Ka ku an tha lo a, kan dam a, ka khawsik awm a, a sang em em a, a reh a, ka dam a, ka ku an tha lo leh a, a chu chu ni hnih ni thum ni li kan buai a, ka dam a, khawsikin tunah min tuam leh mai a, lungawi hi a van har e aw ka ti thin a ni. Amah chu Zainan lawm lo pawh ni ila tih theih hi ka nei chuangin ka hre lo a ni. Zainan Isua tan mai leh Lal Isua duhzawng tih mai hi ka tih tur leh ka dam chhan niin ka hria a. Hei beite pawh an van nei ka ti a, ril phir a niin ka hria a, puak keh a ti a, ril phur ril phir puak keh hi chu Van neih fu lo chuanin an dampui vak lo te an tia then hian. Mahse, a van nei ka ti saw tunah sawn a tha chak riau mai a, a lawmawm ka ti a. Ka pa pawh kha a ril phir kha a puak keh a, ani phek chu hnai te la hman tawh a, an zai a mak tak mai ani pawh a dam chhuak a ni. Chutiang chuan Lalpa hian a hun takin kan nuna hi a kan thihna tur loah hian chuan eng anga min an thihpui pawh hi kan lo dampui tlat mai a ni. Chuvang chuan Lal Isua fak leh chawimawi tan mai tur hi kan ning ka hria a. Zainah hian chhuan tur reng reng a ka nei lo pawh in ti mai thei. Innghahna tur pawh ka nei lo a ka van duai em mai. Ka re thei bik em mai pawh in ti mai thei ni. Umm. Ha, nachinah pawh ka lo sawm phei a, haw u, i tawngtai ang u hian ka ti a, aw le, chuan ti tak na a, a tak ram a dai lo hi kan tam em em mai a. A tak tak a Kristian leh Pathian bel tui kan tlem em em in ka hria Mizoram ah hian. Mizoram ah hian in zawt chhuak te Kristian i ni em te aw ni e kan ti vek mai ni. Amahse Kristian awm dan hi kan thiam tlat lo. Kristian nun dan hi kan nung thiam tlat lo. Mi te tawngtaina zarah dam tum. Mi ten Lalpa chu lo bia se, na tarah pawh hrawm tak pawn bia tang tang sela, kei chu ka lo sual phawt ang kinah a ka piang thar ve mai ang kan ti mawni aw ka ti thin. Lal Isua khawvel a len lai khan a tihdamna chang ngei Lazar kha a thi a, a kai tho leh a, an hmu a, khami lai kha chuan Lalpa kha an fak a ni. Pathian thil tih mak kan dawn leh kan hmuh chuan Lalpa hi kan fak a mini aw ka ti thin. Chuvang chuan mihring Mizo hian dam hi kan duh a, thil mak hi kan ngaisang em em mai tur. Mahni Frederick-a rawngbawlna an lo ti lang a, ropui ka ti khawp zeng a ni. A dam tlat mai. A dam atan khan a lawmawm tur zia chu. Chutiang chuan Pathian hi kan pawl a, kan hnaih tak tak chuan maw, a Pathian hian lawm loh pawh tum ila a lawm loh theih lo ni chu. A mak zia chu maw. Hei kei pawh sum leh pa engmah chhun tur ka nei lo. Hei min en ula, hei ti mai hi ka ni ka ropui em em lo a. Mi ropui tak ka ni miah lo a ni. Amah chu ka nunah Lalpa a inpuan chhuah tlat avain natna khumah leh harsatna te pawh lo thleng thin mahse Lalpa chuan ka lawm thin a ni. Ka phing ve ngan zei tawh, lungawi har a ni. Engatinge Lalpa i rawn ka bawl a, theihtawpin kei ka pen chhuak a, engatinge min la zei, min la zei ti dawn ta ila ti ve thei niin ka hria. Chuan mahni local ultrasound kan en leh a, lungte awm len ti leh a. Lalpa nga te min la kian sak rawh, min tih keh sawm sa rawh ka tia, min la pek fo che theih tawpin nangmah ka tan fo thin che ti ve thei ka ni. Mahse, ka tana tha lo tur hian Lalpan rem a ruat lawng tih ka ring a. Chuvang chuan Zaina helai in lo awm te pawh hi hei bei te pawh ni se, lam zing deuh lek nga vein chu. In tana Lalpa rem ruat a ni, in van neih zia in hriat ka duh. Ke in kal thei ringawt pawh in van neih zia in hriat ka duh. Zung thei in awm ringawt te pawh in van neih zia in hre teh u. Zainen kan thlein chin atangin keini chuan mi te hma mi tan apiang ka pa van mi ka tan ve anga, mi te hma mi phat apiang ka pa van mi mah ka phat ve ang ti Lal Isua kan tanin Pathian hi kan chawi mawi tur hi a ni tawp mai ni. Kan hausak avanga chapo nia maw engmah vanramah khian kan luhpui dawn lo, kan chhuahpui dawn lo. Engmah kan pianpui lo. Kan han dam lo a, min tawngtai pui tur tur chu kan duh la tuk turu. Min tawngtai pui se, min ti dam se, dam takin mahni in hawi la kan ti vek. Mahse, min ti dam tui kan hre zui leh em le tih hi a ni. Hei kan nau pawh i enge na ka hre lova, tlangval nih kan ring ngawt mai a, pa chu la lo chiah ang a. Zenen kan natna kan taksa Lalpan hling min pek hi kan hman thiam a pawimawhin ka hria a. Inchhuak anga maw nakinah chuan Christian Hospital Serkawn a kawm lai khan chapel ah khan kan inkhawm thin a sin in la ti dawn, in la ngai dawn lutuk tunah hian chuan ngai lo mah ula. Damdawi in dangah kal ru zan tin inkhawm ni in nei miah neihna pakhat mah lunglen a awm lo, Aizawl ah pawh sawn a awm ka ring lo. Khawvel ah pawhin a awm ka ring lo, an ti tawp mai tiang aw. Hetiang em em a Pathian fak leh chawimawina inkhawm service nei that ni a awm hi ka ring lo tawp mai ni chu. Chapel ah te chuan an va tawngtai ve te pawh a ni mahna, mahse zan tin worship program an neih ni A awm ang em aw, a awm pawn a tam ka ring lo. Mizoram ah phei chuan a awm lo ang tih ka sawi chiang ngam sak. Chuvain lai hmunah kan duhte Lalpa nen kan thlen thei a, Lalpa kan fak kan chawimawi hian Pathian a lawm thin. Hei hnam dang hi ka ngaihtuah thin. Pathian an an Pathian an koh chuan maw tumah thawm pawn nei ngai lo. An ngawi thap mai thinlung zawng zawngin an fak a. Kei chu Lalpa ta kan chawimawi ka kan ri nuai nuai tam tak chu kan phone te hian min min ti khawlo thin a ni tiro. Kan phone kan en zah zat hian Bible te chhiar ila inhlan ta ila kan nun chu khi ta a awm ang. Kan nun hi a ro em em mai a. Lalpa tanpui leh Lalpa ti dam hi kan ngain ka hria. E heta Pathian an fak a, an chawimawi lawm leh khaw nge a in thawm in dim tiang tih pawh kan tum chuang lo. An ri no no mai ni. A mak ka ti thin. Chuvain Zainain keini lo kal din chuan engmah khawvel an in ngahna tur kan nei lo a. Tangka tam tak leh sum tam tak kan nei lo mahse kan thinlung Lalpa kan fak tlat chuan engkim hi kan ta a ni. Damna pawh kan ta a ni a, malsawmna pawh kan ta a ni a, Isua Krista pawh chu kan ta a ni. Chuan chuan leiah hian malsawmna kan dil pawh a pawimawh, damna kan dil pawh ngai, vanah chuan maw damna ti dil hran pa ngai lo, kan dam dawn vek lo. Leia kan mamawh i Lalpa nena kan thlen a kan dil i a ngai a, chu chu vanah chuan leia kan mamawh ang hi vanah chuan pakhat mah kan mamawh tawh dawn lo a. Chuang chuan he leia kan mamawh tih Pathian nen kan thlen hi a ngaiin ka hria. Kan thlen chin apiang leh kan rah chin apiang in Lalpa ram ni sela. Zaninah hian he hmeichhe thipu thian Isua nena damna a beisei a, A thi chu a put reng a, doctor ah te a kal a, a neih zawng zawng chu a seng ral vek, a puan hmawr chauh pawh deh lek ka dam ang a ti a ni tiraw Zaina hian. Chuan chuan Lal Isua puan hmawr chauh kan deh pawhin ka dam ang a tih chuan a thu ah kei pawh ka dam ang kan tih ngam hi ngaiin ka hria a. Lal Isua chawimawi turin mi ropui bik nih pawh ngai lo a, mi changkang bik nih pawh ngai lo va, kan thinlunga Lalpa kan chawimawi leh kan tan tlat na hian min ti chak zawk dawn a ni. Ka sawi fo thin. Tam tak chuan maw kan inti changkang lutuk a, inkhawm te kan zak a, Inkhawm loh te intih panah kan ngai mipa tam tak phei chuan. Biakin an lut ila maw mipa aiin hmeichhia an tam zawk zel. Bible kan en chuan thil tha nia ti si lo chu a tan sual nia tia. Zainan thil tha chu enge kan tih chuan Lalpa duh zawng tih hi ni. Ka pa duh zawng tih ka chu tui ber ni tia. Chuva chuan Lalpa duh zawng kan tih Christian Hospital Serkawn kan danglam chu damlo leh awmpuitute theih tawkin hetain kan tawngtai thin a. Chumi kan tawngtai rah chu damlo te hian an seng thin a nih chu, mak ve deuh mai chu. Civil Hospital atang ten an lo refer a, hetah kan lo an lo zir kan doctor te an lo enkawl a then chu dam takin an chhuak thin. Kan thiam vik vang leh kan ropui vang an Lalpa che a ni ka ti kei chuan. Hei zei te pawh an awm thin. Zei te tana te pawh kan tawngtai thin ka ti thin. Heng zia awm thu te pawh pawna thu te an zei chung chuan hetah ten lo tawngtai se lo thu ve se te ka ti thin a chang chuan. Tah kan thu mai mai tho. Zei chung ten lo tawngtai ve se la, a Pathian i lo pawl ve se le te ka ti thin khawp mai a. Mah chu nga tinge aw ka ti a. Mihringa kan in ngah la tuk vang hi min aw te ka ti thin. Tum kha chu ka beidawng em em mai a, Pathian ka ko a. Mihringa in ngahna tur kan zawng tak tak mai a, a awm loh zia Lalpan min hriat tir an na ṭek ṭek khawp mai. Mihring rinchhan a, mihring chakna ring a, mihring chak, mihring ban tha chakna ring a, Lalpa hawisanna thinlung neitu chu an chhe dawng rawh se ti tawp mai. Lalpa ring lo mihringa kan kan in nghah hian Lalpa an chhia chu kan lo dawng dawn a ni tih hi a lang chiang em em a. Chuvang chuan mihringah nun Lalpa ah zawk hian He damdawi atangin dam takin chhuak mai la, eng na maw chuan kan la thi dawn tho tho, kan la boral dawn tho tho, kan dam reng dawn lo reng reng. Damna kim tak tak hi khawvel mihring in a pe thei lo. Hei kan pu te pawh cancer an awm a, kan hmelhriat te, Bombay ah te an kal a, veikhat an kalin cheng nuaih sawm chuang zel an seng a, ai tam te pawh a niang. Mahse maw, a nunna a damna tak tak almaw a tawpah chuan a boral ve leh mai. Sum hian min ti dam lo a ni. Min ti damtu chu Pathian hi a ni. Sum chuan rei lo te tan chuan kan nunna chu a chelh ve te pawh a ni mahna. Amaherawh chu damna tak tak leh thlamuana hlimna tak tak kan neihna hmun chu Isua Krista kan ṭan leh kan fak tlat mai a ni. Leiah mihringte hmuh chuan thi mah ila, kan nung dawn a ni. Kei chu ka ti thin. Ka thiuna tawng chu kan lo thi ve kan la thiun te pawh a thleng ve anga tawng chu chhe lo a. Pathian min ti dam reng tura chuan han ngai phawt ila. Vuitu tam tak te thlah tu tam tak te nei lo mah ila min lo nguak tu te an tam dawn avang hian kei chu pawi ka ti lo reng reng ei chu. Ram hnuai pawh min lo phu mai mai mahse. Lalpa ah vanramah he lei ka khualzin kawng ka pel a, min lo nguaktu tur te khi an ropui lutuk a. Hei damlai infak vak, infak te tha ka ti a, thih tawh hnuah infak mawi vak te awmzia awm reng reng lo maw. Chuvang chuan bei kan fak lawk ang e, nizan te pawh khan min nawr chho a, fel ka ti em em mai a, zain pawh min nawr chho leh a chak riau in ka hria. Zainah hian Kan dam lai kan infak te, mi tana kan tanpuina ho te amaw kan tih te a lo ho miah lo a nia aw. Vekhat chu tum khat chu kan inkhawm dawn a vaipai min lo ko a. Ka pu, pawisa hei company thawk kan nia, min lo thawn thei suh kan ril ṭam lutuk a an ti a. A buai thlak ang ring aw tia ka tiang aw ka tia. Kip te ka in dap kin dap a lo ak tawh bik si lo. Dawrah bat min dil sak mai rawh tia canteen ah a ba chuan kan pe thei lo an ti bawk si. Anih chuan ka tia dawrah chuan ka phei a. An ril ṭam ve bawk si. Good day pakhat leh an pahnih intur coffee kha Ka inkhawm vang chiah kha nia, kan lei sakan dawrah chuan ka khawi mi lo ilo mai ru, pawisa ka lo ak thlat tlat lo ka ti a, a kei hi chu ka ba thei vek a khawiah pawh hian awle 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 nang i nih chuan la rawh la rawh an ti a, coffee leh biscuit ka pe a ni. Kan sawi chhuah chhan kher kher chu ka chapo vang ni lo. Ring lo mi te khan Pathian ringtu kan nih zia kha an lo hmuh theih nan ka ti. Midang pawh pu kan dil thin ka pu tu mai min pe lo kan va lawm em an ti ngawih ngawih mai ni. Chuvang chuan thil te tam te a kan ngaih te pawh a lo dawng sawng tin a lawm chuan ka lawm a ni mai. Chuvang chuan Lalpa tana ka tih theih chun ka tia nangni pawh in lo kal a, in lo thu, in lo tawngtai hi a ho in ti mai thei a ho miah lo. Chuvang chuan zainain Lalpa kan tan a ni. Lalpa kan tan a kan chawimawi khi khi ti zai pengsen 44 zingah Lalpa tana lai lo kal tih Lalpain min ensan reng reng lo ang, min thlahthlam dawn reng reng lo ni tih ka hria. Chuvang chuan zainah hian mite hmaah mi tan apiang ka pa pa van hmeh ka tan ve anga a ti a, nimahsela tu pawh mite hmaah mi phat apiang ka pa van hmeh ka phat ve anga tih avangin Lalpan min tan a, min phat san lohna tur hian he kan dam chhung kawng tawi te kan zawhnaah hian Lalpa tana chawimawi tlat turin thinlung leh tih tak zetin zan inah hian Nazareth Lal Isu Krista hmingin kan insawm a ni. Pathian chu kan chhiar leh kan sawi tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai lawk ange. Chungnung ber, i thu tawi te kan tih leh kan puan chhuah tak te ngaithla tu lo thlir tu ten tisa leh thlar hlawk pui nen theih nan khawngaih tein mal min sawmsak ang che. I thlarau thianghlim chuan min luah khat tlat la, nangmah nena leng dawn dam chhung ni te kan chhiar zel theihna i thanthawh ropui te i rinawmna chu Lalpa min hmuh tir ang che. Lawm chunga rawngbâwl thei zel tur i kaihhruina ka rawn dil a, zan inah hian Lalpa nangmah ṭana nangmah chawimawi tlat thei turin min pui tlat la, rinna nghet tak mai chu min neih tir a mal min sawmsak turin i Fapa Isu Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.